Kan veng pawh ka ti phal lo reporter township eeee a awm alawm reporter township hi a awm hrim hrim hnaruak zunna leh advertisement tih group a nia thil deliver sak emaw scooty eng nge a. Scooty hang duh tan khawi laiah pawn kan human thir a ni lo a handwriting a che lutuk a nih hi hei in dah an dah chhan ber a nih hi thil deliver sak emaw scooty hang duh tan khawi laiah pawn kan human dear range duh tan a phone number ah kan biak thei e kan biak pawh a dik lo a ngaihna a awm lo reng reng a thil post khu. Keypad a dik lo aniang hmm Theih rek e tih awm tak ang. A har lutuk a en nawn ve eih lo mawni thil post hi. Tinge mite hian mi thatchhia hi an huat em em le engmah kan ti tawp si lo a ui dik lutuk engmah kan ti tawp si lo a thatchhiat khan i hria em min la haw em em zui a. A dik thei lutuk ngaihtuah ngai thatchhiat tawp khanin mi pawi a sawi a ni mai. Hi nge tih a ti a a han thawk en teh a pik vekin a thawn ek lai lem awm miah lo ui kei chu tel ngei ngei dawn a. Bathroom a thut lai awm miah lo keimah nen ang lo a chhuat nawk lah nawt lai te cake siam a ni thingpui siam insuk umm ka tel lo pawi hle mai zawngtah mual liam mai tur leh khang hu vang lai insul pel tur nang tawk vel chiah a thingthupui a rawn inrawlh ve leh chiah te hi a va hluin a va ropui tehlul em. A thu thiam thlak lutuk a rawtuai awm hmain tuai terek a rawn vang lai chho tan mek bawk nen tuai terek mual liam tur leh mau tuai vang lai insul pel karah bai bing an rawn inrawlh zui leh dawn a nia chaw ei tui lo leh cher tak tak a awm thei dawn lo a nih hi nuam thin em asin thil ui chu duh ve hle a nih hi a tawngkam thiam thlak eee a peih ka ti. Sikhar heh deuh kha i ni lo mi a thing em mai a Ni e min rawn zawng hmu ta tih ni chiang e ni chiang e min lo ṭheh teh mi pawh hian an van lo ei nasa em em sikhar hi maw mak lutuk umm vai ho pawn vai ramah chuan a ṭhing chen an ei min tih sak. Tunge tunge ka thiannu ka zat ui a thing chi chiah in an ei thin vai bal deuh deuh chiah in an ei min tih nih chu ui ka ngei lutuk han in then ringawt dawn ila a te te tak ngial pawh ka la khawih lo a a thing thei em an comment ho lah hi tham nawk nawk tur dim reng reng suh hei hi nia ka buaina a lo ti ui ha an la inngaizawng lo aniang. Tiraw ni khat chiah leh ngai dam umm zir tha tawh viau ang a classmate te a ngaihna a awm lo ve lo zir that chu mamawh ve khawp mai ui a hrim hrim in a pa ami a hak tawk awm ve leh mai bawk sia chu tak chu mak ka ti P_S form a ang tak. Lum dan hi ka hmin tep tawh kan hmin dawn nia kan hmin dawn lum dan hi ka hmin tep tawh a lum ui a lum zia hi keimah hian hei ka feel pup pup Mizo mipa hmeltha hi tih ber kha min han mention teh zak lo zet Papuia hian hetiang ang te hetiang ang te zawk hian min mention ru milar i duh ber tih vel kha a ho hmm tha e milar duh berah pawh lang pha lo an tam e. April fool motor a khalh thiam der a a tlan liam pawi heavy a ti tak tak a niang ui April fool a heng tinge Danny te family kha ka hre chhuak ngei ngei mi tih der tur zawng nasa lutuk kha ui a nu har tawh lo ka lo tih sak In veng khan a thing lutuk an uar a ni kha ka ti a thinrim lutuk. Thianpa in nu nen khan in inthen ta daih elaw ngati nge kha a ti a an in a duh ihh an in a duh lian tawlh tawlh a keiin ka duh awii zam maw vek a nih hi ral te ho in whatsapp group an siam a an bengchheng thin viau a niang pollution control board lamin ti tawp turin thu an pe umm. Lalisua ka neih chuan ka thinlung hi a mang ang ngai lovang tih lehkhabu a ziak a, a hralh leh thei lova, a mang ang leh raps mai mang an thlak ve khawp ang chawi ve dawn. A bialnu neih an bialnu neih thar hnenah i la virgin em tiin a zawt a, virgin tawh nang mahse a ninawm zah maw hi ti ti hnem lutuk hei hi. I hming bulah doctor i dah hi doctor tihna em ni a ti a, doctor tihna ni love. Do rual e tihna mai a nia DR aw aw DR a dik ve tlat a nia aw DR a pu do rual a nih hi thurawn nurse in thapui nen meuh a an rawn um chhuak thapui nen meuh an rawn um chhuak a kha nu kha lo chelh teh u a rawn ti chhuak chul mai a in entir tur lo thu thap te zinga pakhat chuan eng nge a chhan tiin a han zawt dek dek. Tum thum rilpui zai ngai angin a rawn in report tawh. Kan zia fai zawh ve leh tiang hian a bi bo ziah. A thlawnin nurse ho a meh tir fo thei. A thi ngei a va hraw ziah tih na ania ui kei chu hlawk ka ti lo. A thlawnin nurse ho a meh tir fo thei tlat. A a lutuk miah lo. A zah thlak em mai a. A message dawn ve te kha an beidawn thlak leh mai mai. Sorry ka rawn thawn sual tih loh leh a sim card company lam atanga net pack thih a hnaih dawn thu hi a lo ni tlangpui. Hei keimah chiah chiah a ni. Keipawh a ni alawm tiang hi maw tiang bak hi ka dawng ngai lo keipawh ho tawk. An zirtirtu khan Mizoram Chief Minister hmasa ber kha tunge a hming tiin a zawt a, an thenawmpa hnial hrat deuh mai kha a hre chhuak thut a, do tawn a a zat kha ngawt ang an thenawmpa lawh tan a lawmawm leh tho a nih hi Chief Minister hmasa ber. An tukverh ah theih tawpin a thiam dan ang berin a zai a an thenawm ten thenawm pa in inhau em ni tiin an rawn zawn i sawi uar em em a han nawm sam loh leh han dam loh deuh hian Lal Isua kan thian tha berin kan mang an laiin min lawm tih hla kha. A lo lang nghal zut zut a, han dam that ver vawr lah hian hmeichhe pic ti deuh keng kung in rawn hmeichhe pic ti deuh keng kung in rawn post thin hi kal pel a harsa bawk si hei thil ni thei deuh a nia aw patling ho patling ho a ni hrim hrim ang hei chu ui mipa hi engatinge le hmeichhia hi hei. An lawm ve hrim hrim a nih hi hmeichhe mawng te hmeichhe lian leh mawng lian aw a mak ka ti hei tenawm lamin an va hisap chuang bikin ka ring lo chang chuan maw ṭan a na alawm an inla zei si an inla zei lutuk. Nula leh tlangval inchhai zei nula chutia ngaihngam taka ngaihngam i nih chuan ngaihngam takin ka thlah zalen cheng a nghahhlelna bo khawp hian min bosan leh mai si lawng maw ka zak zawk keimah hi ka lai daih engte min ti lai tlangval i sak ruang. Puan ang ka pawm leh hma chuan Pialei thuah riat hnuaia zalin fam khawpui lawi ka zuam lo. In nasa nula kir tiang rel rem lo hian leng dang tawnah fanau mal tluan chawi i than leh si chuan nghah ngamna ka thlahna che hi a chuai mai dawn si a. Tlangval beisei bo lo ten min lo nghak la. Hnah hlui changa hnah tharin min thlak te a nih ngawt loh chuan uaia chul dun hun tur thlengin suang ka tuah fo thin asin. Nula khi chu ka lai ngawt ang ti hian min ti se ka chum ang. Nula rinawmna hawk tui anga a luan ral hma zawngin kei i tan ka awm zel ang. I zak lo e. Tlangval, siktui luan kir hma loh leh lungtat par hma zawngin ka thlun biah thu di. Chuan chung venga bungpui nghing luai luai thin mahse a nghing ve ngai dawn si lo a. A ziaktu pawh nui za lutuk a. Tunlai in bem nan an hmang tawh ngai lo e. Enteh tuman an duh tawh lo. An nasa em mai hei chu. A rapthlak mah mah a ni. Rilru fim i hloh a nih pawn lungngai suh. Tuitling pawn tui tui ti fim i nu a nei alawm. Rilru enge rilru ti fim nu kan ko mai dawn nia. Sawitu thenawm pathlawi. Thenawm pathlawi lo tui ti fim i nu rilru ti fim i nu a ko angai. Mamawh mamawh zing dawn lutuk rilru ti fim i nu rilru ti fim i pa alawm. Rilru ti fim i pa mamawh zing dawn lutuk kha kha chu a tha riau. Then thenawm pathlawi thenawm pathlawi kha pawimawh i chhe lutuk ka dah dawn. Sawp suh i hmel in a zir lo. Ui min tih chhan ve hle mai. A sawp lo thei lo maw? Pa deuh pawn a sawp thei ania. Mipa pawn sawp ziah tak tak a. Mipa pawn sawp thei. Ui ha eng nge ni ngai? Zokaw nuam e zokaw nuam population zokaw nuam khua tihna a mi? A population hi 2507 a ni ka hria feet above sea level a intia 4210 establish a intia 1920 a intia total an han total ringawt a tih hi rawn thawn tawp eng e kan chhiar ange. I la dam tha maw va tia a point ah lut rawh ni dangah pawh a lo va chheih thin a nia a hrethiam tawh lutuk a lo va biak dan thin ka maw a veh duh nei biak te hi hriat tawp a duh nei biak ania chu a point ah luh tir nghal dawn hel kual a ngailo sawi duh sawi tawp rawh a ti. Pawisa i duh chuan sawi tawp rawh tih na a ni hi. Aw i duh chu sawi rawh le. Aw sa. Nge i tih a va tia ka leng thei lo. Ui thil awm ve thei deuh ania aw. An insawm zing ve hle. A ni e. Kan inrin ni chhuak tur ui. Min rawn phone loh i vawiin chu ka hman lo lo ti nghal ringawt ila a in ang chiah kan tih thin dan a ni bawk sia a dik chiah lo. A engemaw hman lo nghal em em. Aw hman lo nghal tawp engmah sawi tur a awm lo. Dulpui pahnih duh lo tu duh reng ai chuan duh loh mai hi a hahdam e kawr hian thufing pawn a chhiar vak a ina awm hleinem chhiar ve la. A hang chung chung mai mai a tih kha. Korean tawng pawn Korean tawng pawh khi ka thiam a bo vek a ken khat lutuk. A takah aiin cartoon ah in lang tha hlawm zawk tlat mai a a nih ve lohin ṭan a na ve alawm. Beidawng chu ka inti lo a. Beidawng chu ka inti lo ang, mahse teuh ther ther thei khawp mai. Ui ka hnaih lutuk kei pawh. A chang chuan tiang hian ka awm alawm, teuh ther ther thei khawp mai. Mite pawh hi ni ve tho ang, teuh deuh deuh hi a awm ang, beidawng teuh deuh deuh hi. Beidawng pawh an tam a, teuh deuh deuh pawh an tam. Keimahni hi chak su an ti reng mai ang che u. A ni duh a ni duh hmel em mai a, a dik chiah an ti reng mai ang che u. Tha hle mai. In inneih luai luai avang hian ka buai phah leh ka thla phan in ring a mi a khang lang a deuh lo mai. Tlawih tlem chuan a shock tihna a nia tiraw. Min shock lo engmah kan post hleinem a ni. A ni chu au chhuahpui tlemin a shock a ex te deuh hlek an innei a niang. Rilru na lutuk aw a rilru na lutuk au chhuah ngai hial khawp kha chu maw. In inkarah hmelma pakhat tal in inkarah hmelma pakhat tal an hran loh chuan in hmel tha lo tihna a va ti. A ve che pathum an hrang tawh umm mil chhe ni duh lo a tlawm ngai ve lutuk hmelchhe ni kha duh bik thak nang a hlawhawm lo ve. Hring nunah hian ka beidawng tawh give away ah te min lo hmang teh u awii te in pek tir mai ka duh tawh kei pawh hring nunah hian ka beidawng tawh give away tan chuan mahse a min dawng duh lo a min dah let leh duh hmel e thau ve kung ui min la let leh chiang min dah let leh hrim hrim ka ring tlat a ni min dah let leh ang tiang tih chi a ni lo hmeichhia hi in mak bag khai nalh tak tak in ak a in phone dahna chang in hre leh bawk si lo umm phone cover iphone hmang ho hian maw bag chhunga dahna chang an hre lo hlawm keini phone chhia te chuan kan dah i hre dik lo mister Remzi a teuh lo kan keng chhuak ngai lo iphone nei lo chuan maw bag chhungah kan dah thin iphone nei cover. In la pinky deuh ho hian maw an aw an keng chhuak iphone ka nei lo e kan tia keini chu a dik chiah min an hmuh kan lau asin bag ah kan thun char char aw hre dik lo pa iphone nei ho hi chuan engmah thil dang an keng chhuak ngai hleinem bag pawh kawr vel a intiam lo pawn kawr hnuai kar ah ka zep nasa a scooty a ka chuan ka tah ziak e pawh. Kawngah hianin maw aw ri hriat theih ber a phone ri. Puitling in ni ve tawh. Nuthlawi ngaihsakna chang te hi hre ve rawh u. Ui an ngaihsak mam a. Ngaihsak tun keini an ngaihsak tun nei. Keini an ngaihsak tun nei daih zawk. A hmelchhe e ka van duh tak ui ka awih thlawt lo ka duh ang takin a hmelchhia ui ti ve mam a ni a duh ang taka hmelchhia chu eng chi nge aw ni ang le a hmelchhe e ka van duh tak an ti umm ti ve mah mah. Ka nun hi kung fu film ang mai romantic scene reng reng awm lo a romantic ngai ui keimah chiah chiah ka ni chu bialpa nei pawn kei chu ka romantic vak lo hrim hrim kung fu film ang mai ka ni. Tha thin e. Lunglen te chu kawp hnem loh vang mai mai alawm. Panga vel han kawp chuan lung hi a leng hman lo kan buai em em ringawt mai a ni. Insawifiah ngai nasa aw insawifiah nan reng reng a hun kha a hmang zo dawn a maw a leng hman lo ve khawp ang. Mipa in eng nge i tih an tih chuan ka mu tih miah loh tur. Ka lo mu ve an ti mai ang. Ka thu tih tlat tur an uar thin aw mahna deuh khan aw ka lo mu ve ui an zak lo e ka thu a a a uar a awm alawm khatiang hun lai kha ui ar lah chu khuang a ni a lo nui mahna pawh heta kan chhiarin lo nui ve vak vak tawh a lo nui nge lo rak ve vak vak tawh. Hetiang hun lai hi chu awm ve lo mipa in ka lo mu ve an tih hun lai kha maw lian phal lo mi hun lai kha ania an hmelchhe ve awm mai mai tukverh ah a taksa dang lang lovin a dak chhuak a kawng a kal ten khi pa ke hnuai bal dan em em khi i uar em em a ke hnuai leh hmai te chu dang ve deuh ang chu. Sawi uar ve mah mah anih hi bang hi eng nge eng tawng nge bang hi a va tia. Daileng nak cute lua ka hrethiam ka hrethiam paite tawng lampang deuh a ni eng nge a va tia eng nge i tih a tih aniang eng nge pawh a ti thei ka leh sak a ding nge ding lo ka hre lo an tawng hi ka leh sak bang hi a tia eng nge a va tia ka daileng a tia ka inthiar a ti chuan. I cute lutuk a ti a ni tak tak cute a awm alawm na cute lua a ti hei i cute lutuk tih na ka hre thawi alawm a dik hrim hrim ang a hmang an awm chuan an rawn an rawn comment ngei ngei dawn maw father tih nia pa zanin chu party naah ka kal dawn a tia zu in in dawn em a ti. In lo ang a ti a, meizial i zu dawn em a ti leh, ai zu dawn lo, a nih nula te nen in inchhai in inchhaih dawn em kha a ti leh, ai pa chhaih lo vang a ti, chutia nih chuan engvanga kal tum ngawt nge i ni i mak em mai ka pa phakar hei chu a lem aniang. Ka duh lo che pawh a ni lo, ka upa tawh lutuk ka inthlahrung deuh hei chu duh lo pawh kha a ni tawh lo upa tawh lutuk inthlahrun awm tawh eee a bem tu pawh kha duh ngam tawh lo upa tawh lutuk a tiang hun hi kan thleng ve tep tawh a nia. Ei duh chuan min lo be mai dawn u nia a tia caption ah a dah a gas bur ruak ei tur ka nei e cheng sanghnih zanga a tia ui an comment nasa gas bur ruak ei tur ka nei e comment kan chhiar ang kei chu ka ei duh lo mai ka lawm puar chhung a va rei duh dawn ve tih te seh har dawn lutuk a ka ei lo mai ang ei tur ka hriat ah chuan ka la ei chak loh ber a ni ang hei hi. A biak tlang theihna in nei mial em a ti a kha ei a va huphurh awm awm ve a nghal zual ei duh lo mai ang aw ka duat ka khek ang che an nghal hlawm lutuk mi hi aw mi mi hawrawp dik lo hi an hmu ve thei lutuk hi va ti aw single e tunge i hming a lo tia keipawh a lo ti Isaac a nang ve a tia ka fiamthu mai mai nih kha ka single leh lo a view phawt alawm a profile check phawt ai hmeichhia chuan kan check ngei ngei tak tak hei chu maw a proof nan min hmang teh u min rawn hai tu te hi. Ka en phawt ang ai an hmel lam ni lo ang chu fake an nih nge nge ni lo kha ka va check thin bro min duh lo chuan ka in awk hlum ang min hnawl chuan ka in khawm tawh ngai lo ang kha va ti oi engah mah ngai lo hei hian inkhawm ve thin pawh i an kha ti duh lek umm. Ka thin a rim chuan khua ka hmu lo a nia, khawnge ka chapal khing hmu leh si ni a hmu leh si. An fapa thih champualah video an siam ve a, zawngte a pawmna kha an dah lang ve a, an fapa kha fein an kawh tir ngei a, an kawh tir loin tiraw a birthday. Zawngte nen nia fei kawh tir ngai hleinem. Amah tih hriat a zawng zawng e e e zawng te nen ani nang oi ka man chiah lo a lo ril em ani kha zawng te ang deuhin a hmel kha a lo awm ve tihna a nih chu min an hriat hriat lo hlau lutuk fapa kha kawh ngai ngei ngei a tha lo ve hle aniang chu. Zu chu ka in tawh dawn lo, a chhan chu nizanah ka thiante nen keimah kan zawng. A buaithlak dawn ve, chhiar tawh a inhriatna ka nei kha. Pakhat mit lehlam tha lo hi a zin a. Tlangval, Ka pu, i mit kha nga ti nge? Pakhat, A, inkhua a zim lutuk a, mit pahnih hminga en tham ni lo chuan a lo tihsan mai mai a. Umm, NDC fellowship a active deuh kha Mizo zaikhawmnaah a lo zaikhawm ve a, hla an zai kha tha a ti em em a, aaa hla hla an hla sak kha tha a ti em em a, ka ni leh sak mai ange. Hla nawn lova tawp mai tur kha a ui bawk si, nawn kha a duh a, a hla thu kha a hre bawk si lo, a han ding veng vawng a, Ka nawn e, ka nawn e, Sanghnihna, I zai leh bek ang u a han ti a nih kha e tiang zawng hian maw lo leh sak vek tawh si mahse ziaktu pawh hi a pai deuh tho a in ang chiah lawm lo ang chu ka motor khalh lai hmel lang chengza lang lo sawmnga chauhin aaa dawr tu nei lo ang chu a thlawn pawn a en duh dawn mi hei chu ninawm e tunlai style hi. Awle tikhan tun tum video chu kan duh tawk rih leh phawt ang. Khawngaihin fiamthu kha min lo zawnpui ula kan la chhiar ngai lo leh kan la hriat ngai loh mi zawng zawng ngaihthlak atana mawi ang chi kha min lo zawnpui hram hram dawn nia. Chuanin lo ngaihthlak sak tute zawng zawng chungah khan lawmthu ka sawi e. Khawngaihin like. Comment share subscribe hype kha min lo pek sak ve ula kan lawm hle a inzawmai in mangtha mutui chu ei tui ni hman nuam vek ule.